Hey, Mizo Academy of Letters lamin minhan som vea minute som ania minute som hun chungin khung kan tum china nga kalom khop maya kum som rupna pathian zara lo thleng ve tereng me hi invai min som o ka ti tira hanin December ni som ni paten le ka bu release ve ka tuma science le Christian na heng hi an lo rianga chu wang mani tek katia amara chu a pu ro chana ha theoretical foundation het tak po ka nei lo nia tiang lo a dei chon katia mase kan ngei to a science de Christian lam te thin rik vak vak tur mani te katia wase ni khan ka chia vok silo sial hi ka boy puya sial tar mi ta tanga mizo society thlir lampang hi ka chiar ka ti tran ve me ka chung te chu thin rik chi ning ka hre bok silo amaro chu minute som ti vel te kan hmu tak kha chuanin i ka vei teuh mai ka vocal ve ang reng teuh na hi enge campaign na ti miang a sap tong takin na hun tha tak nin ka hreta ni chu kami ka ngei to lai ve kan hai ka thut na ka office a nge hian chu wang chuanin chu tiang lampang chu karon soidona i amaro chu kan enge asap tong in disclaimer a hrema saila ka ti chu i mizo tong le sap tong ti hi ka dichotomize lawa a hranga ni ka ti lawa hei hi a tangkai lo hei a tangkai ka ti ni lawa amaro chu hei dialectical tovin a poimo ve ve a in to ngai ni he mi ta pani hi kan mang tangkai ve ve ngai ni ti lampang lo soi i katum teuh peranga i ei a in riat thiam te dan tur chon sap trong hi kan ngai sang lu tu kan ni chu hei kan khuwa te pe chon zo khuwa thingtlang a ten local pe chon sap trong a thiam ve to a English medium a kala ti te an lom lu tu kan ni mo tiếng chu nu le pa te na he an fa te chan chin min thil report an pek chak zong ani ta chu ti kop chonin he i sap trong hi kan ngai sang lu tu kan ni chumi wang chonin i mizo trong a zir poi mo na ma ni nam trong nge ya thil ta that tu le la ti hian ke hi chonin a ka ngai he i ni liep par sao takhian ka mua science te thiam na fin na ti te chu a hnuai a vekhen a omin ka ngai hei mathematics takin super settle tu ka ngai ta chu ang san thule la literature in ti te po hianin a science te hi chu a subset anga hian I ka ngai te ta po ani na chu ani hrim hrima scientist le STEM lampang thiam philosophy of science sheril lu tuk lo hianin rang do ang he kanin ngai atin science te hi chu humanities te hetiang lampang zar zawa enge parve mai mai hi kan yani na taka chuanin chuwang chuanin a enge English versus Mizo tong tiang khanin I milo ngai saklo la tia kan soi ma satu ni chu pu promoy ang kha chuanin data le tivel chu kan nei dona ma se soi ho na ni dona wangin le lo ngai to chun zom ve tu ka tu wang chuwin I enge I hetiang zong hi kain bot se ya India rama zirna an tlan khanin omze nei taka tlan masak per chu sang kha sari somriat pakhat chowel khani ta British East India Company khanin I enge Kolkata Madrasa le Sanskrit College kum sang sari somriat pakhata Muslim hotan Kolkata dina chumi nuwa Banaras Varanasi lama Sanskrit College kum som nuwa din le hi omze nei taka bulan tan na I ania heta hianin vernacular lampang hemi a nampil ang zonga vezir na ang chu a hoi nangin hemi ma an lo ti dante han en zonin aruka an tumper chu hei clerical clerk na thok thei tur mo tu na kan le khazir danang che hi an hi ni chu manual I chiarang rules and constitution I chiaraga chumi mang chon enga mo clerk na thok thei tura input sei na hi ani ni British ho tena bulan lo tran dan ka chuan hun kal zera sang khat zariat chhom pathuma khanin Charter Act kha alo chok tani Charter Act 1813 kha chumi chuan in atum per chu helai East India Company British East India Company na atum pi alama state system angin sarkar anga zirna kalpui enge India khat arampum puya zirna lama mason tir kha atum ju thiam na kha
anh nghe learn in tiệc ha anh nghe i lâu ti chỗ han tung về này chú amal chú hết tại hiện in i thil buổi thắc đâu pakhat om lệ ta ni hết tại hiện in Charter Act 1830 này hiện in chú hey po hiện in atum pakhat chú clerical work office sa thok tur te her chhuat na ni hei po hian ni na ta chan chuanin thil thil a weak point ti feng a poi deuh na pakhat le chu medium of instruction eng tin nge an zirti rang ti hi I a inziak lo pok ta ni english nge vernacular ti kha a inziak lo ta chu lai taka chu eng he i i- Indian education ti meang he ta klak ang zong ngor ngor vakal na pe lama phur ri thlen tu dang kan niam na chan pakhat chu Hindi trong ni lo Bengali ni lo mo Canada ni lo ki ma an nam trong ni lo in English ngor ngor poka zirna kaltir kha i an on ta chumi wang chuanin hemi Charter Act 1813 po hian he ta klak ti pela wa khanin vernacular lampang a hoi lo wang han purit tang kha thlen le ta ni chumi wang chuanin Indian education system Indian mi ina an mu dan rim po khan clark te loyalist turte enlightened Indians westernized tu turte khan an ngai ta Christian missionaries te an kalpui dan po chu tiang enge sa khuwa convert lam pang kha tiang ngor ngor ang khanin an clear ni amaro chu heta ka soidu chu clark lam pang le enge vernacular an chian lo na kha an har sat nan hei Indian education mutan tun thlengin ani ni ti kha ka lo point out tu ni chon India ram zir na hi interesting lu tu ka i enge a country at lar ti mi ang Europe le North America te na te khinin ain ang lo em ani kovela entrance har ber hi China hen pakhat a oma chonin har le em me chu IIT JEE advance hi ani ni har mangkheng har tu i chu chu kan education ina enge arin chu po kan ti thelo chu chu kan kalphung ani ta chuan kovela na lak zong zong na exam zong zong har ber po hi UPSC hi ni ta ni i ai enge angai nom em chan chu kan thria ani chu kan thiam ani chu kan thiam lu tu ani chu i amaro chu hei ngai tu na thar idea asap trong in philosophy trong coming epochal deuh deuh radical deuh deuh hi achuak chuang lem lo ni chu hey Nobel Prize te po hi zuda ho te chu population ten te nya mi mi zani to ni tu nai nan tong to India ram te chu UP population ringot po i he China le US di lo chan ram dang zong zong a khum ve kan ya chu ti khop chon kan ta ma i kan tam chu pia la ma kan thiam ani chu mo kan thiam le ka hi kan thiam ani chu chu ti chung chuan in Nobel Prize po hi mi pasari mi panga ti velekin kan la tong ani chu kami ka Nobel Prize in metric rin tlak per ni e ka ti chuang lawa amara chu tuna kan nei china chuan in I arin tlak ve thokhat ani chu I til kan ser tu mai chu chu IIT Bombay a hian in hei physics a chuan in David J Griffith hi alar tu ka achan chu electrodynamics lampang hai enge quantum electrodynamics lampang te ting quantum mechanics le ka bu hi azia ka azia thalu tu kani azia dani tang lam lu tu ka khoya po physics zir lai zong zong kan rek zir tir tu kan rek kani IIT Bombay khanin alo kalani chu tum khat chu tech fest a hianin enge resource person anghen alo kala chuanin kan department a physics te ni wang town hall ka kan nei puya chuanin town hall kan nei puina chuanin kan professor pakhat hian a thut pui ni chuanin David Jack Griffith hi tu kan han zota mak kan ti em tu nuwa interesting kati lutuk chu tu kan han zota a chang thei mang mi lo ni chu mà sẽ tùy nghe chán sắc kan professor kan a chang sat sat mai ni kan record ta wang hin a ming chu soi lo mai la a chang sat sat a hrel tu mà sẽ tu nghe le kapu này ta ka lo ziak chuak chuak zok tu chu David J Griffith ni ani boxi ni cho nên tech face a tho hian in Nobel Prize Nobel laureate Nobel Prize dong to hi kan so ma chon ani po hi town hall kan nei pui ni physics lampang ani wangin chuanin i Bombay mi tho kan department mi ni lo anh nghe institution mình chú sấy lâu ya chú cho là lâu xuôi về thu ni anh panin anh to to sa na anh chua anh po hi
anh nghe condensed matter lampang thiam ani ta BTech te master degree zirlai te tin PhD zirlai te kan han zo tak tak me i aka hau me ni a chang thelo a chan chu kan zo na kha fil ran ran tang kan zo wang khan a chang thelo ni ma se chan sak tu chu a roi tu i Bengali professor han chang chak chat pe ni mo i hei hi a interesting na chan chu knowledge chi kan nga ani kan hriat le thiam hi chu kan nga ani chu mo amar chu he lai a creativity he lai a thilwa ngei to va rationalize hetia va hriat thiam pa apak va ngei to na kha kan education system in a support lo lu tu kan ni chu iwesa kan kazu om ve a khuta chuanin kan kaldan kan research group kaldana chuanin principal investigator professor oma postdoc te khan i PhD te hi kan kait mai zela chuan chuta chuan mi pathum hi ka kait ve ni a thar lak hi pakhat chu e Bangladesh ami ni ta Bangladesh ami ni chu Bengalian nia Dhaka University topper ania thiam tu chuan adang le chu i Nigeria mi ni ta an university thaper atanga local thiam tu kan ni po chuan pakhat le chu i US ami ni ta ni chuanin kan han interact kan han in ti ti zeu zawa chuanin US ami ber khan laser long form va hello tlat me ni laser chu light amplification by stimulated emission of radiation Mizoram a popol som pani pastin chuan revekang ka pe hi a dong ang reng lu tu ka amao chu ma se chu ti lai chuanin Africa lampang le Asian lampang mi te an thiam pon lu tu mo an rel tu ti ti pui la an soi chat chat te ke ai te hianin attend te pe chu an riam amao chu hunan kala tharuk kan han a han ni chawa covid te han ni chau tak taka tu nge thiam US ami pok kha ating changta ni chu physics fellow per pathum jinga fellow per nga ka ngai kha lepa ache tante athil ti dan frim te I research problem afa en dante afa ngai to dante a present dante atang talu tu kani I trung khachu anni chuanin hei elementary school ate ni social service ang reng hi an va ti thina local vero hi tizia I ka fakal ni chu trung khachu India ram tengin le kapu langa zirtir dona mo ko te hei whiteboard an ni mi lo kan tlep I kan university mi rong eng engam motlak vel kha azu keng tla ti khan ati kola ti khan aso ti khan me chi sia nang teu mai khan I ati me ni kan soi tum tak ka hi chu na china ka soi Indian education system a chuan Mizoram kan soi lan chana chu Vernacularization Mizo tronga zir Mizo tronga tam thiang per kan ti ve hun sap trong kan ngai sana hian I apoi moni ti ka soi hian UPSC exam te MPSC exam te sarkar na lak te hetiang hi I an soi vele thina ni I thian te hianin I a nghe cái bộ hiện tại có tầm mai tum lúc tụ có ngay mi lâu ngay tập bọn mấy thì mà sẽ anh ấy chuang là vâng ý cắt cắt sợi tụ mà chú Mizoram zirna te India ram zirna te chú Clark office top tour assistant professor tour mo sarkar na top tour her chu nan pa khen kan mu lo ni chu kan sợi tụ am je chú nam mu kan ti point sarkar na ni lo cho nên nam mu hi kan ti pe vak lo India ram chu Mizoram ate pe jan an ni lo le zo la ni chu mo na po sarkar nga an nget lo po na mu kan ti du lo ne chu ti khop cho nên kan clear fel ni chu he mi chung chang hrim te pe chu kan soi tum ta ka chu he mi slide ta kan soi tum ta ka chu na china ka soi vernacular chung chang le clark ang zong a zirna kan kalpi na angong chu hei hi ani ta ni mo kan original to wa thil ngai to te kan thiam lawa mo nge I kan ngai to na thuak kan chel eta riat na fi tak mga thil tar ngai to te kan thiam lawa I pu man zuala nan kanin kom truma asoi interesting kati to saprong te katel do ni kan hi chu min lo fra thiam la I IAS ka tlin tir khanin atialom project kan han titran dona project ziak turin min tia paragraph khat po hi ka ziak theilo te oh a har ti ni chu achan chu kan zir dan system kan ti dan system nen I enge kan le kha zir dan system na khan ain ang lo ta ni chu mo I chu mi wang chonin
enge kan zir dan system long long te po hi tu le la kan ti la hen I zo angai ni achan chu hei I western education system kan ti hrim hrim mi ani na ta chuanin I ko hran ho lo ti chuan ya monastic school le cathedral school kha university an chantira university ma saper po hi bologna university of bologna nia ato te chuan university of paris te university of oxford te kha ni le heng to pui ko ran tin ve kan he a structure hrim hrim to point and chuan ko ran enge he emi university of bologna kalau tarlan ti hi William Harvey te ho ina mi hring an zaina ma saper kha ani na helai mun hi cậu rắn hầu tin này mò mà sẽ hay căn lâu xoay tel khera chan chu thil ngày nom lúc tu có mà này chu cậu rắn hầu khan in i Western education system prim prim mi hay tu na po senet ti te kan lam mga mo sabbatical ti te enge cậu rắn trong cam hi ala tam lúc tu kan chu IIT ate po yan cậu rắn ina zirna an kalpui miao van lal ta ne na khatia tin chok nge tin ho wan ni wang khan latin trong hi an mang ani mo divine language ang khan ngai ta hei hi hei latin latin ni lo trong tang hi eng vai nge eng thun hun the ni atiang phang ta thun an the ni ti chung chang father Michel Muller a hi kalau ta chuak mai me achan chu babel in sang zong an nge hun la ya pathian an ti chung chang khate kal zel he in pum khatna vela an du wang he tia latin hi mangan ni ta chuan latin lo hi chu an mang lo ani zirna khan latin zirna chu soi lo pathian piak na po latin ve kan ya second vatican council sang ko som ruk chho vela vel la anti dang lam ma zong zong pa ni lo kan ti dang lam ani chu mo i latin lo hi chu an mang lo ni zirna le pathian piak na khan chuanin thil thil ngai nom to me chu ai John Wycliffe hi in triat karinga John Wycliffe hi ai philosophy of science ka chiar ve nu hian John Wycliffe hi ka ngai sang lu tuka Martin Luther ateng tluka ka ta tin Darwin ate ipon ka ta sang ni ke chan ze mi lo chan I achan chu enge transubstantiation chung chang pi lama Bible enge middle English language emi English stronga let tu ania mo kaka om zian tu kan chu John Wycliffe hi ka hei mes na record hi kan thelo mai thia Dominican friar apui thia mania German pania nikum ma sa khan a Christmas sermon hi ka chiaren chu aturul do metaphysics na pang hi inge chiar na sa kan hi wang hian a heavy lu tu kan ni kan chiar a chan chin te kan chiar khan Christmas sermon ka chu German high language khan alo ziak thlatani chu high German language khan nge a practice na te university a tho na te chuanin Latin te chu mang tho ma se engwai nge ril takin Christmas sermon kha advent Christmas sermon kha azia thei ti kha i he trong man ama trong nge a pathian piak na hetia angai tua pathian piak na achung te amma ngai na mo ani tin thil ti na aman nge asuang tua na trong nge alo zia khan alo ril ta bik lu tu ngani chu chumi cho John Wycliffe hi nge achan chin min chui tir ta ni chu kan soi masat tak na hin John Wycliffe hen English in i Latin vulgate Latin trong a Bible om trin ka English in a leptan so chuan in thil tam taka soya chuan chuta an enge commentary ziak tu tena an soi hei ziak chong vele tu tena soi ka ngai tu na lateu tu chu Mizo Academy of Letters te po enge apoi mo ka ti na chan chu hei in na tho te thil te aro pui ka ti na chan chu thiam na fin na ani hrim hrim hian ideas ani hrim hrim hian thil thara lo chu don hian emo enge kan nun pung hrim hrim kai hroi tu a om hian hemi elite tawa university institution kan ti te ringot thian an chai thei bik lo ni chu mi pui zinga popular mass zinga kan ngai dan te thil enga mo kha akal ve ngai ni chu heta IIT kan in zirtir ringot thin lovin mi pui te mi niam ber kan ti te pon an lo discuss ve an lo soi ve an lo ti ve diklo te wanga kan ngai pon an lo soi ve an lo enge an lo chip ve enge
sap trong takin dialogue discourse kha an lo nei ve nga in chu tiang nei tur chuanin helai elite to trong ringot kha i a thei ta lo ta ni chu i latin ringot te kha chu professor le oxford a lut chin cambridge a lut chin bakin an thiam tat lo ni chu mi wang chuanin hei english te po engwang em man so ne mem helai John Wycliffe Martin Luther ni na John Wycliffe te tia John Hus te kalzel khatinga in lan chong kha ani tak taka i Martin Luther te po reformation lo chu chan chu wang chuan John Wycliffe tang po helin hey i eng vai mizo trong eng vai mizo trong hi kan ngai poi mo veng ti kha i kan ron sei duwa hey vernacularization ti het azau tuka culture ang zong te anthropology ang zong te pon a omanga hei e puya te pon a lo zia ka i MNF movement chung chang te po ril te na lo soi ni ma se ke mai chuan a trong ang zel khan anya ma se chu ti chung chuan culture le ti vel te po kan ban thei chuang lo wa i hei Greek Greek tại mi thu lệ lá thiếm na fin này nắng ni pon na cho i nghe visual là te ho te mo Homer là te ho te khát tiếng literature khát tiếng khá nắng ni po in ni ve to khát tiếng local chau to i kan in ang fek ani chu science te po natural philosophy tanga lo chau an ni ta i Greek literature kha i hey kan en chuan Greco-Roman times hun lai kha om ta kum zabi som pani na emo arab ho lo lan ma kha chuanin i fin na thiam na thule la kan ti hi Greek Islama mo orthodox ho lama khanin i a in lock ve ni chu eng wang hei i eng lo church history emo hemi i thiam na fin na lo chu chho dan rim rim kan chiar chuan kum zabi paruk na kum zabi pasari na ka tiang vel ma thleng ka kan en chuan ko ran kal phung rim rim po kan en chuan ti meang hei western education system kan sei chuan ko ran kan sei wang thei lawa Greek is lampang ha anche thazela ni mo i doctrinal issue ni mo eng po ni ro se Greek is lampang zel kha anche thani eng wa anche that kan ti chuan an ma ni ho kha Latin min ni lawa Greek tong mang tu i an ni wa ni chu chuan in kum zabi som pani na som pakhat la no alo ni chawa i Greek literature kha Latin lama western nge Latin west lama khan alo thleng ta thu thani chu chu ta tak chuan Latin tong khan an let ta an le nu kan university te lo pia tu nang hi I kan ni chauta ni hey til interesting to chu hey kan soi tel than chu hey Thomas Hobbes I John Hobbes ate kha I kan hriang nang ni chet in hrel tu ka nga tu na modernity lo chuatan na bulpui ber chai ke mani tang tar mi ta tanga kan thlir chon Galileo Galilei hi ni ta mechanistic tradition Neoplatonic tradition atang mechanistic tradition lo ngai to chuak tu timeng lo ti tran tu anita chuan it ta thil interesting do oma chu marine medicine hi hepa hi I englo pui thiam ani ni mo pui thiam ani ta chuan hepa hian French strong in I Galileo le khabute tin a lecture note te kha a letling ani a let ani mo I chumi chuan I thil tam tak de ka da te te tikhanin I French ho khan University of Paris ho khan I anzir ve thei pha ta ni chu chumi so chuan hope sa te khan lo lang ta modernity gan ti chu I alo chuak ani deuh per ani English in tikhan an anzir tha ve ta I kan soitum tak hi chu hey enlightenment lo chu dan poi han enila I an ma ani nam trong French trong te German trong te English trong te an le thei anh tiếng nghe zirna le thiam na le fin na thu le la an kalpui thei chi khanin alo puak ke ti pon ti zong pon nge a chui thlak thei ni chu I hay English lam paka kan thian te po hi thik thu chelo tur hian ka ti thin ani achan chu English te po ni na ta jon Latin atanga an vernacularize ve mai chu kan ti thei lawa I an an fa nghe Latin atanga in dam kha an ni ve tak se tani mo chu wang chonin I nghe re thiam berber tur hi I an ni zokin ka hria chu ti rual chuan English I pa nangu ka ti na ni lo trong te chu poi mo lut mo science a pol la poi mo rang kan thil zir hi universal view angin ngai mai la hre thiam tak tak tu chuan a philosophy hi hriat ngai philosophy hre tur chuan in I
lâu giết trăn tu te lâu ngày tua chuộc tu te i trong te khát thiểm mà hai này chứ sáp trong tuần sáp trong cắn thiểm te anh này đó chứ sáp fin ta khát cắn bài tel về zel thâu tí này so ti roll cho nên i hết ti ang mà sáp trong ngày sáng te mizo trong ta hiểm te i ala zel này cho nên hay tiếng hi chu i arsel thế lâu i nắm anh nghe nắm nắm lâu din chua dan han en hian hết tiếng mà cần hi chu i afu in cái lawa ke mai chuan i hei language proficiency poi an soi thina philosophy te i nge theology te i tin linguistic lampang frame te tin en tin kan tiang anthropology te sociology te tiang apoi mo tuk language proficiency phd heta point i ke poi hei i sociology le anthropology la pain doctoral committee ain i ko om ve nuala an field work tina tur trong an thiam em ti hi apoi mo lu tuk thiam ta lo thesis thlak mak te po hi an omani chu ti khop chonin an trong thiam hi apoi mo chu trong an thiam lo chan engang pon ethnographic study vat boi pui ma se om ziom lo ama tarmit ama ngai to na tang pakin thil kha enge a thial ton lo ang thil kha ngai to ton lo ni chu a fa interpret ton lo ni chu wang chuan ami khalaya avat zirchian te om dana for fiat thiam tak tak tu chuan language proficiency ka poi mo tani i thil riat chual om chu hei i language proficiency kan ti kan chumi ba ka entinan i enge i Greek emo German te i thiam enge i German scholar chanchin te philosophy zirtuin lo etinan Kant Immanuel Kant al mi pakhatin lo zirta se German trong ka athiam nge yang ai ni chu athiam a ngai chan chu he ta Immanuel Kant da le khabu ho kha va chiar na ne mo mi va hril zaw nan ti lam ani lo ani na taka chan engtin nge alo ngai tu chu ama tongin engtin nge alo ngai tu chu he tiang hun la het uncultural mai liu engtin nge unculture engtin nge an sa khua engtin nge an eile in engtin nge an in chei chung zong zong chon engtin nge ama hi alo pui ve asap tong engtin nge alo influence ti kha fa riat thiam angai ni chu mo chumi wang chon language proficiency poi mo ni chu he tia tu soi nan le vati nan hen ani lem lo hei misconception lian lut tu kan yang tu chu kan soi tel du drama a zan ina lo ngai to ve ulak ka tu chu ka lo campaign tu chu hei tu na hianin Paul kwa Paul som pani hi antime ka MBS hian review turin tu na Paul som pani physics te po mi lo thona ka phur tu kan hi chu changson katlai war hin BH ko om lai tu pe Paul ko te pe apoi mo sia i science te po mathematics te po bilingual te kan ti ta ti hian i kan tang tu kan jo alom om hi ka tia i MAL lampang te po hian thiam na fin na ti te chu in subset tak tak in now te tak tak hi nia i enge i STEM lampang science te mathematics te hetiang logic lampang hrim te po ya chu wang chuan in i enge i hetiang lampang te po min lo ngai ven pui veu la ti kha i kan soi tua i ne china ka soi ang khanin i mizo tong ba kin pathian hi kan belo chu tiang chot kan zir ve ngai pathian sa kho nei poi mo ni chu sa kho ne hian i kan identity hi arhil tuk ka ma mi ina a soi ta po han heng te hi ka ngai to som nga la sa kho ne hen min kai hroi le tuk sa kho na kan ti yan mizo tong ba khian in pathian hi kan belo chuan bial pa kan nei pon kan nupui kan in pasal pon nupa in kara po mizo tong pa kin kan tilo mo chuan chuan ril taka thil ngai to thei tu ri chuan in a mizo tong lo hi chuan in a harari chung kwa te po kan mang khotla nga te khan sap kan in sap ang kan ok thei te ni lo hi chuan in a he sap tong le mizo tong hi ain to nga ya zirna chung changa po hey English medium te kan ngai sanga ma se enge 1 - 3 ti po shelo mo mizo tong a soi thei mi lo sap tong a han soi char char thei vong tok vaki von mo a eng lo lu tu kan chu heta to po hin local veula mathematics tok thiam le a concept thiam te i sap tong thiam tramang lo te hi an ni mo hey eng lo
conference kan kalte po hian North America USA te po Russian ho te mo German ho te sap trong thiam thamang lo thiam bok si Chinese sap trong thiam tra lo professor thiam bok si an tam lut tuk chu wang chuanin literature lama po ani tho alung ngai thak lo tuk hei mani lo ka po han kang khanin khanin Nobel Prize ton ka mo anh nghe a novel zia chung changa chu wang chuan til hi a ho phur om lo a poimo ve lut tu ka hi chu mizo tong kan ngei to wang hen mizo tong kan tra awang hen mizo tong kan lom awang hen tra te hi ril ni in express te na chun a ril per hei hei tu ka ril li om lo wang i chu chu mi wang chuan kan tra na tong nge ho kan lom na tong nge hem yang ngai tua na kan nei miao wang hian mizo tong in express hi apoi mo tel tung ni ani lo chuan enga mo sap tong li ra kan pati ka chuan in enge chu sap tong tilong ko tilong ni chu li ra kan ti chuan ka ti ni chu chu wang chuan in zan ina ngai tua ve ho wila ka ti chu ka lo chop chuak tak pa enge mizo tong in zir na te po hei ai na sele zo le khapu te po mo mani loka philosophy chung chang mi pahnih an chi kang te kha aril mizo tan chuanin milestone hi ka ti ve tak zeta a chan chu ei tuna po science le christianity ka zia ka mizo te hian kan la ngai tu ngai lo thil atam lu tuka engtin nge da tur engtin nge soi tur ma se ka va da che khanin kan ngai tu ve tran don ani chu kan ngai to nu te ani chuan a da pop pop thei potential energy ti ringot te po hi mi pui nol pui nan la ngai to ngai lo ho ma se kan vata khan enge mizo tong ha om khan kan ngai to ve kan mi pui si nga khan enge mizo tong ngai hin enge kan va zir ni lo kan ngai to ve ni mizo tong ha om khan kan ngai to ve tan ni ti ang zong te pon nge atop down approach ang zong te pon lo thlir taw la kan sai tu ani chu eng pon ni se eme ling hun tak nin pe an chunga ka lom tak se ta ni wala chu zong chu ni ro se ka lom he